sente tan sale daural kapian puye sang sual bung ni na ziak tu ma chuan a hra sel classic boruak in tran chho wat tak noya chuan no pangte chuan an nu te lo sul hong mokin an ri chel chul mai ano pang zual te votila an khabe voti wangin ain khong khor lak boka nakin de wa chuan nula le tlang wal fe chu an ron chom hong dia an hnunga chuan nu te po paten an ron chom boka an zinga pakhat chuan kan kho zong kan van nei do ni lang zuwa ten za angai ni ngai chuan tuma kham khop thar lo kan don alang tlat lo a han ti lai chuan pakhat chuan ngoi tu ke ka ngai reng a tha thei hau lo mai zan thum ngot si mai khu alang to nia a han ti chuata ka chuan padang te point ni e kan be sei lo lam da hian tram pui mi thi hian alo thleng don ani mai oma sin an han ti ta ka chuan midang te po chuan ani om te ta ke male ma se chulam zung be sei lo phot mai u nam ti thoya no pangten an nu te an han mu chuan anu apa ti in an la kai zui ngala vot ti wanga lo in kuang kwal hlom reng te po ron zuang thawin an nu le pa te an hangem ti po ngai sak lo chuan an lo bo chek chuk mai an valimin an vahan lom om tak em lim taka nu te kaya no pang ho an kalai chuan an be sei lo takin kong chak lama tang chuan sapui lian zet ron dok zokin papakhat chu aron la lopin kong thlang lama aliam pui tanghal mi mai nu naw no pang hlau thong chu an trap ngal ten tung mai sapui se pala afapa kai lai ani si afapa po perdorin liam ero anei lo mai chutianga khobul maya nu naw mang ang an rak tak chel chula chuan kholama takin tlangwal fe thleng ma sa te po in ha soilovin an ral thuam chu in chulam churang takin an ron pan ngala fe ho mek te po chulama chuan an tlan phei ngal boka no pang lo khur zoi zoi tele midagin khulama khuan tia an lo ko nalama chuan tlangwal ron thleng ma sa chu an tan liam ta chut mai unaw mel hai ani to wangin fiam khur angai to bok nen lungdup khota chu an boi ta kher mai nakin de wa chuan walu pa do zinga ron langin fiam khurang o tuma mania kal than lo tur aron titalo lo mai ma se an walu pain thu aron soima hian tlangwal engemaw zatin la fe an lo thleng to si tlangwal te chuk zel chuan sapui in sho sa hum thom po an tha thei to a chuta an zuk nai zel chuan sapui chuan asa se bo run chung hian mei cher ne na ron chuk zel te lo en karin alo rum hum mai tlangwal te chuan an fei han lekin an milulak chemte an han lek ve takna a sapui chuan a hlau hau lo mai lungdu pasal tharo pui sang wunga aron thlenta ka chuan tlangwal te po an ho dur turin sapui chu an zim nai ta triau mai sapui la in asa se chu tu hne na ma pekir atum hau lo mai chutia an zim nai zel lai chuan sapui chu han room le wakin a hual tu te lama chuan aron dokta zok mai chuti rual chuan an feite an lo chhuwa ve nual manna in sapui laka zong an muzuk fei chuan omzia anei lo ani che kang chu pakhat ko nga chuan han sein a han thing noka chumin hu chuan la fea a han theleng zui lopa chupa chiao ngoi chu are zui ngal mi mai sang wanga chuan tuna lungdo walte kan zam ngai lo ti pa in amiru lak chem len sapui chu a han bo tamaya tlangwal dang te po in ron bo ve in
sapui chu an saron ta loi mai ma se he sapui hian klom mai alatum hau lo aron bo tu te zuan khum chuan chaklam panin atlan chhozui ta dai mai pasal tha sang wangale walu pa do zinga chuan du to kang o min ngam lova tlan cheto zong adik love kan thian te i boi pui photang u anan ti ta ka chuan tlangwal pathum zet chuan sapui tin hriam lo tuarin an lo thi nuang mai an khopa ase masak ber po lo la him kim vekin aring ruwa tak ase chumawang ero chuan anun alo chan fel der to a tlangwal pakhatla a thena lama khan ain so lumzui der alo ni lang te siamin kholam ban zai an rel zui taloma leng len hun vela chuan lungdup lalmola pungkhomin lallian phunga chuan kapasal thale tlangwal hoi sen te u kan du lo top cheta kan tok ta sia kan chi te danagin zan ria pui arem si lawati in sapui se lum ani wanga phum hal tur ani dan te soin hetianga kan tlangwal tele kan khopa chunga titu sapui anun kan lange turani naktuk lama anu kan chui turani yang lungdup mi te sale ralma kan tlan che turani lo a han ti ta ka chuan tlangwal huai sen tak tak te chuan an hriam chunglama lekin an ho zui dur tur mai tlangwal then khatin thlan an lai chuan tlangwal le nula then khate chuan an mi thi te in lama mi thi chung te an lo pui thunga chutia boi taka anom mek lai chuan veng monglam mei thai nu ron rak chul chuan kho harin leng te ako khom rang kher mai walupa do zinga chuan egeni ti in Peter khur lok chu ahan zota chu Peter chuan sakai lian lu tuk mai ti in soipo soi thei lo chuan ane an thenom pa in ahan ko ka chuta tlangwal te chuan ahan en chuan in nei tupa mani chaw to kumbi tamve tak to chu sapui chuan alo pubong man dai alo ni chutiang ani ta ka chuan lalbeng po thlen ngalin lungdup khota chu an wahan boi kher em than lai ngai ni bok nen pasal tha sang wanga chuan tlangwal somni dan sapui nu chui tur chuan an chuak zui ta ngala paho ti lai chuan pakhat chuan simei khu kan mutang khan ka ngai reng atha thailo reng ani a han ti ban chata midang a soilai thetu te poin ni e amak kher mai khati kopa kan pasal thaten an jim to po alaron chengam le mai hi sapui makdang lam tak zong ani an lo ti ve lai ya lal lian phunga chuan amwal kil te en pa in awa mak ngai vemo hetiang renga sapui huai sari an wang ota sin le a han ti chura mol kil pakhat chuan ni elal pa engemaw tak zong kan ma chhondon a hriat na kanei reng ani kan pasal tha te po an vain chan then lewang ti po soya harta a han ti zuya lalnu nei thangi chuan ni e kan pasal tha le tlangwal te hi an ha nen an pakam thlot ani alo ti ve wata lal lian phunga chuan paho ti lai mei chein kam ilo rol ve turan ilo alo ti zui thoya sang bunga te liam ta chuan an khopa putar lam to thi sen phar chu atam em wangin har salok tak chuan an chui thei zela thui fe anan kal le nu chuan sapui jok chuan an thom alo shema satange ya alo in show sana sa in aro puizat chu alo chu humin an omna leipo ning dur thei hialin an hriani tlangwal lanu panglam deuh te phei chu an zam hlom kher mai pasal tha sang wanga chuan naute u zam ho su sale ralaka khan kan hnung tol ngai lo khamo a han ti chuan klem chuan an zia om deuh an zam na po are ve ta dewa tol ngai zelin sapui chuan ami se pa taksa engemaw zat chu alo ei to ti an hrenghal thei maya
tu chuta zong an thin arim tlang ta kher mai le ho horwalin an muzuk fe an han khorwal thota sapui po huk tuarin thalin an kale lai chuan an lama rondok chhole potin tlangwal pakhat chu han beng thal zui top mai abo bet ngal ta mi mai si anila lawin a khurin a o a chu tuar mai buk den pasal tha sang wunga chuan thal thla to su le kan thian pa so kan tipal hlau dange atita ka chuan chet lak dan the to heklo an mel ran hlom mai chu sapui lian le kol zet lain atak sa fe bur fer fur le thal phang bura wang chuan thinrim takin aina so satum dum reng mai si ake noya omla ala au chel chul reng mai bok nen pasal tha sang wunga poin ti ngai na reng a the to lo chuta anau te en pain kein ka han chai boyanga nangnin min lo veng don ya han ti ta ka chuan sapui lam apan lai tak chuan sapui chu ron dok zokin pasal tha sang wungala lo tol son man to heklo amilu lak chamero alo vai ve pot rol chuan a per ngal dor mai sapui thinrim in so sadum dum chu moi thi sunga ron hoile tin kutron thak tu lam chu aron mel ran mai lungdu waltela chengam to heklo an mei chher thara tunge an hriat lo sapan lam chemtum pani huma sapui lam enading ka kha chu an mel rek mai chuta sapui chu op niamin huk dotin aron zuang kang zoka chumi rual che chuan aral repo sapui noya to lu zokin chho zogin a chem a han vai zok mai chu sapui po huk topin atumna lo zeta atla bok thoi mai sapui ril ron tol chuak pur mai chu lungdu walta chuan lo muwatin sapui bo be pa ral lian a han kaidin lai chuan midang chuan sapui tol son lei thei to lo chu an lo saron ta loi loya sapui kel kolzet poin atlin ta bik lo nun na pakhat chau nai miau hekle pasal tha sang wunga po adar dom wong chuan aron tho choka khatia sapuin azon lai ta khan ral le chuan pasal tha sang wunga chu lo nak nam leng dorin sapui muya tak alo sat khania ache dan ranglu tuk bok nen meicher eng hoi mai azong to man anlo moman bik lo ni sang wunga point thito ngai tura in ngai khania ral lia ron phezok ba ka engma amoman bik tlat lo sapui athita ka chuan lungdup walte po ron kal khomin sapui ruang zim ngai tiau in pasal tha sang wunga chuan sapuin antlang wal abo bereng le an mani ron puitu loading dun reng lampanin tlangwal kalome tunge ni a khoi kholal tuiliak nge ni a han ti chuan ral le chuan khoi kholal tuiliak ma kanilawa chaklama tanga ron thlen thla mai kani e ai kunga khuwa ka zonga min sil thei mial lo mo a han ti chuan sang wunga chuan chu zong ka hre hau lo mai kan lo tele mual kil te chuan an hrema na le ti in an putar ruang le sapui ruang zona tur hlang an han buat saya mi som ni chau an ni baka in liam an lo ve zel bok nen sang wunga chuan tlangwal dang punturin mi an tira chuti lai chuan tlangwal te chuan hlang tur an lo boi pui thung pasal tha sang wunga ero a chet hlei theilo wangin aral hle chu kom sangin chik takin engkim azot reng mai ral hle chuan aril ru zong engma a hril du bik lo aril ru te chuan nang pui hi mi hlo om tak ini do ni atiril run rau rawa sapui bo bereng pa than sang ala in ral hle chu lom thu lo thil ve rengin ani rol thar ti em tur po lani lovin khati taka chet ala thiam mai khamak ati in midang po chuan an lo soile sep zela lungdu walrual aron thlenta ka chuan hlang chu zonin kholama an ho chhota mup mai sapui nuna chat ni se
mi mal tu ma anam lo wangin lang chunga tu ma thu du hek lo le an pasal tha la in moi lo taka ming that lak adu bik si lo khowar lam nai to a lungdup lalmola lungdup wal rwal din khom thom rile mam zelai chuan lungdup kholal lal lian phunga chu ron chuakin tlangwal telama ban han pharin nangni ka tlangwal hoi sen tak tak te u sapui nu na chu in chata mo engtin nge sapui nu na chu in cha dan ni le ka pasal tha khan han soi sela a han ti chuan pasal tha sha wunga chu lal lu kapuya ron chuang kain sapui an be dan kim chang a han soi lai chuan khotwal wal tre lal mual kil te chuan ral he chu mu tumin ring an lo fan na sa hle mai eng tha om hek lo pasal tha in soi tur a han soi zo chuan lal lian phunga chuan naktuka salu kan ayang alo ti nen nun chan kanom ta ka chuan kan ai lo me nyang chu ma se kan khwal pasal tha khan kan khotan nun hial hlan ngam I hlan ngam awangin kalalina nge chol min bar puyan yang chu a han ti chuan an khopa sapui selum tak ruang chu khowar lam naya an phum liam zui ta ngala lalian phunga chuan aral le en ran chung chuan tu mo I zon chu a han ti chuan aral le chuan ai ku nga ni e a om na emo a kho emo min sil thei chuan kalom motang a han ti chuan lalian phunga chuan chu ai ku nga chu engtia ilam nai nge ai ku nga ti ming zong kalo shave to nge ya ai ru manaw ani nge tu ang nge tu ra kanga ya a han ti chuan aral le chuan oni e kamizon nge ni chu ti in boy khwa bulpui an rot chua san dan te apu ai ru ma thu cha dan te a han soi tak no chuan lalian phunga chuan khodang hoin a han ngoi zui wangwanga ral le chuan lalpa I khwa emo kamizon chu aum lo nge ama chu shelo zok ka zon zel angai wangin liam le mai ka du ni a han ti chuan lalian phunga chuan tlangwal uk ikumbi alatlemin zolbu kairol po ilani em silawa ka kho hian omla him zo kang a han ti chuan ral le chuan I khwa zong ka him nge yang ma se ai kunga ka zot mu nge yang ai ni ati tak lata chuan lal lian phunga po chuan eng po ni se I thu ni e ma se ai kunga hi ka hriat na chin are to hetia thlang kan tlak nu hian an chin ka hrazui ta hap lo mai ka pui thei lo che ni a han ti zui sapa ni e lal lian phunga tan zong ai kunga ming zong hriat a hre om ber pola ni miau mai ai kunga pa le lian phunga pa te hu naw ni in ai kunga pa te hian poi ho laka tlan chho du in ru sei chi tan na satakin an khom ve a kho khat te ka om an ni lo wangin ha po an ha le reng ani heti lai hian lian phunga pa hian a u naw te phat sanin an thil ti tur le an ruam man eng kim chu poi lo ne na silin ai kunga pa te pe ka chu bitam tak nen an tilum ta hial khani ai kunga te hian lian phunga te thil ti eng kim mi an thre chuak le sia an unaw in kara in huat na men lo a chua pha ta lo ni lian phunga te hola poi lalpa hian aring zo reng ta silawa nasataka chorin an ni shom ti chuan hetiang hian thlang an tla zui le ta si khania lian phunga te unaw ho unaw rol zet te chuan thlang an tlak rol khan an mi te in semin khodang dang denin lala anom zui ta zel lo ni he thunge hi ai ru po khan ral le hi sil du viau ma se sil na hun anei tak lawa chuan anaw zong chuak torin ati ta top mai khani ai ru male ai kunga la hian unaw dang an nei lawa ral le la an lam nai ni lo ma se anu le apa khatianga tha an ni ta ka khan an en kol zui ta mai khani boxi lian phunga po in ral le chu
ai ku ngatinen in lai china reng an nei lawang ti chu a hre thiam hal mai poka ma se eng wanga ai ku nga zong nge ani ti ero riat chuange tumru le thung pasal tha sang wong nena tanga ara le che dan a riat kheu to wangin alan angol chong ani lo ti chu lian phunga hian a hre chiang ro puine ani tlangwal ai ku nga chu eng wanga mu nge nge du nge moi ni le a han ti zui le aral le lai engma la ra thiam hek lo kapu ai ru ma khan ai ku nga i mu chuan eng kim alo hrilang che min ti wanga ni e kanu le pa khatia poi chi ten an soi saklum lai khan no pang chia mai kalania kapa le kanu te unau chin engma ka hret talo ne kanu khan min thil thin nge ya engma ka hre to box silawa han ti lai chuan lal lian phunga mel chu alo dur tan ta riau mai ni e ral lian nu le unau te ho hi lal lian phunga unau te ho khan an tha sak beka wangin tuna thalo pakhat an la nei la engkim an thuruk hretu ani wangin thana hun rem chang an zong reng ani wangin engkim ai kung nena tanga hriat chuan an tan mi nok sak tak arani ngei don ti hai hek lo ral le chu da that mai aril ruk lo thelo ma se tuna athin rim ni alan tir mai chuan amale achung puinu tan alo om don ti rareng chungin sezol chua phoda zui tir chu aril ruk tam mi mai chuta ral le en pa chuan tlangwal liam tala ai kunga chu mu nge ka du sak chet ti in atha liam zui ta ral le chuan muang changa lungdup khwa chua san zuin lalpa melom dan dik lo riau kha angai re atha thei bi khau lo ai kunga ming an ria dol dola lalpa mel lo dang lam vek kha hai bi khek lo le malak dan tura ro shabik lo chuan muang chakin malam apan ve zela ral le liam rol chuan lalpa lian phunga chuan apasal tha sang wangale valupa do zinga kovin thilom dan engkim aham thil nu chuan ama angboka rilru koile kherek pasal tha sang wanga chuan kan laltana mi nok sak tur chu kanong na chanim tu poni se ka zu turan nilo ti in tlangwal som chuang nen ral le liam dal ma chuan an liam zui tang hala mei thai fa pa than sang ai ro pasal tha sang wanga hian a hruai thil ta tat lo mai than sang a chuan anu han en pain kan pasal tha ta chuan eng ti don mo tun trum chu an man mo viau nge ni doni min som lo thlat mai ni tia ngai na thelo taka om lai chuan anu chuan mi thai fa mai tan zong pasal tha nung zui reng zong arem lo po ni ang alo ti sam eta aral le chuan ria buk chete zarin a boi ve kher mai chuti lai chuan pasal tha sang lunga te ho chuan lo hual thutin thal le feinen anon tin tara mai ral le la chuan angai na hrelo zetin enge thilom zia lungdu valte in sia a han ti ha maya pasal tha sang wanga chuan kan lalpain amamo che finrol soi tum chuan kan that re hau lawang che a han ti zuya ral le chuan engkim hrilin thate te khan kanin tha liamani sia enge tuna min mamo tak la a han ti chuan sang wanga chuan kan thu oila min zui mai ro itana thazokang a han ti zui lia lal lian phunga khan that ngal mai tur khan ati tak na in sang wanga chuan anun na chanim saktu ani miak wangin engma boina asiam lo chuan kutlak emo anun na lak sak mai zong a sheve ema wangin hetia ti hi lo ni aral le chuan pasal tha sang wanga en pa chuan e khai chutia lal mavin min mamo nu kan kir lian yang chu ma se poimo to top khok ani nge ka be se ka hun ka ui te ania a han ti zuya amit mengle a che dan uluk taka anan en kwal nu chuan engamo fellow omriawa shein film khur kher mai
mi som chuangin an hual be vek awangin chet mai ero a fu lo ti hai bik si lo sang vunga te ho poin lai tatin muang changin kholam an panzui zela kong laka enga mo soi dunin ara hleta na poitur om engma kam an chak chuak lem lo lung dup khuwa nan thlen don che chuan ara hle chu bor hokin an phuar lom zui tap mi mai sang vunga chuan thuai takin omla itana thang kan lal thu pek ang chuan tha turin dia ma se inun na ka zo sak chen hi lal nen kan thlen chenga kan lal thu pek angin ichunga kan tiang a han ti lai chuan aral hle chuan chu tiang chuan mo min ti do na inun ka chat nim sak che po enga ma ingai lo ni hi pasal tha ve me chuan engma shelo le soitur po nei lo po hetiang hian min ti du mo ole damaka chuak ani chuan ka ve ma saberang che a han ti chuan pasal tha chapo mani inda sang sang vunga thin chuan a faro lek thu zong enga nga hek lo aral hle maya han beng chorin aral hle ka tang chuan thisen aron chuak zui nga la aral hle la tre khat point a tre ei lo pasal tha sang vunga mel ranin iduk tokin chero hun tha inei reng bik lo mai turani anti zui le sapa sang vunga chuan no pang chim om lutuk ti pa in ral hle chu atlo thal zui top mai tlangwal dang te chuan that nga lang u an lo ti zui sap sap lama ma se sang vunga hian tha em zong a hre ve ngang aniang lal ngen thlen photang ti in lal in apan puita a lungdup khwate an khowalte sapui la ka chanem tu phor lom chunga lal mola dingreng an jim hut thut lai chuan than sang zongin khongai mel takin alo thlek reng mai zolbu kai rol pola ni lo sapan lam deu mit meng thip ram le fia zet sam thla nal chuti taka an soi sak to nu mana lal mola anan phor lom anan mu chuan khongai tok an tam kher mai chutia jing thang thanga lungdup khwaten lalmual an bel mup lai chuan lal liam phunga ron chuakin kan be selo takin kan tlangwal te nun achan him saka kan lom te lu den nizan lama lalu nen tha min wawin khatiang tak khan kutmin thlak ta ka chuan hetia kan ti mai hi angai ni lalme kut thlak tu chuan dam a phulo ma se kami te sapui laka achat ma wangin zan khat zong nun kan phal sakang walupa khan veng tu ruatla oluk taka ven tur atlan chokani chuan a veng tu ten an tora in tuarang ati zui tam mi mai ral hle chuan lal lian phondo choi chu shekarin lal ten omlutuk hetiang chung hian mo lal kani i han tinang dangin lusei lal anom lo sham nang ang chu lusei lal anom lo sham ko be sei atiril zui phong fonga engma soin omzia anei don lo ti a riat chiat ema wangin angoi reng mai tlangwal hotela khan kot an thlak nol to wangin akale anara te chuan thikhara alo om loi mai nen a chaw ve to in tu in turla an pe hau lo bok nen zolbuk noya thlungin mi pali in an veng ran mai hriam ni se an lak sak veka wangin atan chet ngai na re omin alang lo khua a han thima tlangwal veng tu zinga pakhat chuan ara hleron pan nain kan lal meu tha i vo ngam chu in chhir to khopang chu mo ti pain alua han kuk zui fok foka aral hlela chuan na ti om point alang der lo ilu lul reu zek mai ka ti ma se khua han war sela ilu kan la khuna zong lulul chuin omzia anei to lowang ilu la in pu ma kan danga malcho pe in sara ma kan khayang a han te zuya zanare zela zan lai a han thlen chuan aral hle veng tu te po in thlakin zolbuk noi se tu tamlu tuka zong
seom an ti ve ngang mai anin beng le thak thak zela ral le chuan chuange angai zia a hai mol lo ma se eng tin nge a chuang an phorna la anget em mai bok sinen a han tal ve viau na in che thian a che theilo ani deuh ber mai zanlai ar khwan pel viau to nu chuan aveng tu zinga pakhat thulai atlu ngok chu han muwa chuta midang po an tluta nok nok mai ral le chuan theilawa lomel trok trokin a be se haulovin sapuin abo bereng a chan chho pa kha lo ni regen than sanga chuan ral le ya an puana chu han zai chatwatin ral le ral thuam po alo lak sak diam mai aral thuam pek pakin kha hei chofum saktakin tlan chokang che hantia ral le chuan than sanga melkal pa chuan engwanga hetia kachunga ti nge an ni a hanti chuan than sanga le engma a hreder lo engma ka hrelo tlan chok rang ro ani lo chuan kan panin kan thinge yang a hanti chuan ral le chuan kalome itan ka tangkai hun alo chekang ti in chau chung chungin lungdup khodai lam apan zuita than sanga chuan ral le kalliam tur en pa chuan nang zong pasal tharu puitak ilani nge yang anti sapa ral le liam ta chuan engwang poni se khatia min ti chan kha kare chok ngai tu ni ti in khodaya chuan tomna tur a han zong kwalin rem changa muta ka chuan than sanga chafun rom ken chu a han eilem loma nu tam theyang ber dailama chuan a han chua zui nu chuan ha chol nan reilo te a han mangzuya wa tria tanga lungdup khobo ruak rindoi noi bikara chuan aral le chuan kachunga khatiang ti tu te kha chuan in tuar vekang han ti sap sapin pasal tha sang wangale walu pate chuan tlangwal han au khomin zolbuk moi maya an tlangwal ruang pali le teng chu makti mel takin an bial loi mai an mi man berni se atlan chok dai baka a hriam zolbuk chung an dani se ala vek bok mak an ti kher mai chuta sang wanga chuan bidangin ruang an poi puilai chuan walu panen lalin panwatin lallian phunga thinrim in ro sa chuan tlangwal heti zatin mi pakhat tlangwal po lani lo in veng nei lawamo inwa han nep zo zai ve mi pali ngot kut athak lai point in thelawamo eng timutin nge in mut a han ti zui ton tona walu pa chuan soi tu reng a hriat lo ba ka kharol thar chok lim te kha khongai na lian tak anem yong mai si sang wanga chuan lalpa khotwal zinga hian lo tran pui anomin karin tlatani chutiang ni lo se tlan chongai na omlo a han ti chuan lallian phunga chuan rang takin zong chokula tu poni se that ngalula ni mai ati tun tuna sang wanga te po lallian tang chuan chok le ngalin malak dan tur an van kher mai sang wanga chuan ngai tuna han som khomin chutale ka theta than sang bak to ma han puidu tur anom lo ani le ke chohi ra le khan kanuna min chanim sakani ati chuak ta hlal mai chuta walu pa chuan chutiang ngot kutman po kan nei lawa adik to nem ni a han ti chuan sang bungala chuan ani lo tu dang ani theilo ati tak ta chuan than sanga man dan tur an se khom le nu chuan than sanga zolbuk noya an khowal ruang lo boy pul mo lai chu hualin an manjuit tamaya mi puilam lain engma sha thiam hek lo le than sanga puin enge thilum zia kavar tiam lo ve ati lai chuan sang wanga chuan soivat mai ro nang mani tuar vekang kan mit tang kha nang ma nge hian ilo pui ni a han ti tuar tuara than sanga lein engma ka thelo enga nge ka pui ngo tang ti in atang vetlat mai si than sanga nu la in lalina trap chungin ava panei chun tan ngai dam adil ji mol mola lallian phunga la in hong mai te
mi nok sak mai ini ifa pa hian apui ngai ti kan hriat chuan ator ai atur vekang ati mi to mai si ma se chumini em chuan engma zona han pek chi angai bik lo chuan lalin hoya por betin veng ne leng chu voina zong kan tlangwal pali zet kan sana wangin khodang kan hoi theila wang ati ta ka chuan than sanga po lalin hoya an por betara mai than sanga nu la in chutia afapa aom ta ka chuan choreng ai theilawa atrap mai si tuma nem tu anei lo ba ka nem du em puin an nem ngam si lo than sanga la an dim lo sal kher mai a mai te po thisenin a bol zui to mai a veng tu tlangwal panga te chuan lal thu pek po ngak lovin an lo do vereng mai bok nen lalpa la in shema se khapreng atum si lo than sanga len engma ka hrelo ti bak chu a chang du der si lo arong anan phum zo khotlai lam to taka chuan pasal tha sang wung le tlangwal engam baza chuan than sanga cha dop lein kutpo atuna sakher mai ma se than sanga len engma a hriat lo thu a soitlat mai si lal lian phunga po aril ru boy taka omin heti khopa andop to po engma ala soidu lawa zong kan rit ni adik lawani mai ome ati ve hial mai zan khothim noya classic khobo ruak vot tak nen me pui semin than sanga chu tlangwal panga te chon veng thapin zol buk lama ero anar suk to hlon chuti mek lai chuan than sanga veng tu te po mi pani bak meng pe anum to bik lo an thian te nar le kuk thian chu ni vurvurin chuti an thlek lai chuan pakhat ring ru tliak rop chuan ara hle chuan aron her sak boy mai pakhat la alu phel doi chuan han sa ju ngala an thian pathum te po ron har ve ngal ma se an chman ngang lo pakhat chau zoin than sanga an phorna por zuin midang zong mun kata nu khomin than sanga te in lam an pan ngala than sanga nu chuan hetiang kan ni tak sia chuan kho kan chua san ngal mai angai ni alu ti ve thoi ya chuti lai chuan lalmol in oya an por be pala in aka an nona chu eng tin emo lo chak chokin alo autor mai bok nen than sanga nu chu man mo kher mai zol buk riak ten lal in an thleng thoya than sanga te in lam an thlen chuan than sanga te hoi ro khwa an lo chua san fel der to pasal tha sang wale walu pa do zinga chuan ole kan zuyang kan zuwa turan ni lo heti taka kan khwa ti boy tu zong kan zona chan tu rom lo ti in mei cher chin an rak ta chu mai lal lian phunga po tlangwal te in hor khom na lo lang thoin mula an lu ron hon nge yang cheu ati ve mi mai boka chuta lungdup tlangwal som thum chuang ma te chuan an khotol tlangwal zolbu kai lim tenu fale an shroi tu tur chuan zan lai pel to khon ma sa khon hun lai vel chuan lungdup khwa an chua san ta hum mai pi thang khong chau tuk to chuan ka kal thei to ngang lo min kal san mai ru in hi mangai han ti chuan than sanga chuan anu ko chotin ka kal san thei lo che han tia ra le poin ka kal san don lo che han tang la sham ta che min an phak mai lo wang han tia chuta pi thang kong chu theile waron ding chok ve shamin malam han pan zuilia pasal tha sang bunga te lam la an chak la lova an ron ta sup mai aral le point chet lak dan tur awan ta kher mai mani mai chuan isse azia de tur than sanga lungdup tlangwal chuak thar zinga po pian dik mel fele klom ngai tuan rang berle tharui nga ber mani se aral ma chon ngai lo ni baka anu angai to wangin rumu mal pu thei to bi khek lo aral le en pa chuan min kalsan mai ro keinu nu fa zong dam kan thlel lo ve
kini wanga itor ve atul lo ve a han tia aral le la in kanon I chan hing to ka kalsan thelo che ka thini chuan kan vai kan thi mai tur ni hetiang khopa kan chunga chet la du te zong ke en liam mai don lo a han ti sapa bithang kungi han pom kang nolin malam panin an liam ta pot mai nu te liam lo kumbi tamlu war to ma ni se in pom reng thei ni bi khek lo le an han chol le thina aron tu telam la ma anon son chakna saro pui mai si sang nga chuan anaw te han puin ro kan hlat to lo an thom kan the thei to nia a han kiri te chu than sang le chuan an the thei to bithang kungila ke kala han ram kam chi za ani to box si lo ral le chuan than sang en pa chuan liam pui ro lo dan koi dan kan dap nge a han ti chuan hun om to hek lo ral le chu an pialama tlan phengal potin helama local ta cheu indu tak ani chuan ati tora chutale pasal tha sang wungale a hote zawe ai tam ma chuan chulam churang takapan ngalin sang wungale mi somvel chuan malam anla panjui zela sang wunga pasal tha tak chuan mechia an shroi wangin khati ema chakin an vai chuan an kalman don lo ti a re thiam ngal mai si ral le chuan aron tu ta chu chaklama lo tlan khalin athal chuang alo kap le top mai chu ta zong pachang na tuar te chuai rai aron zui ngalin in so sa thom den lungdu walte an out chu mai chu ti lai chon than sang apo anu kai chunga atlan lai tak chuan sang wonga thal phang thla chuan bithang kung nung wa fu in bithang punge po a chiang ngoi mai sang wonga naw te thal phang la in than sang amal puya tak fu in than sang ate lo tlan lai la oi lai bul alo ni to ne than sang a point anu avon na tha in alum zui ta chiam mai bithang kung zong thal phang chuan alung po in ka po chhon lo chuan a the zui ngal mai si than sang alum po alum thui sep nen pil pheng phungin korte alum lutin harsa te takin korlelam kain thingkunga alon zui tai mai sang wole nauten than sang anu an handap gel point an mo zui tak lova chuan khoila ya emo alum lumin sapuin ala tamai diang tin an kir san zui ta aral le point thal tha deuh rengin lungdu walte chuan nun an chan nol to roi tu tha nei to hek lo an pasal tha tela than sang ata umin an liam dai wangin mi paruk ngot anin chan hu chuan tlan darin ral le lam reng ngai tonum talo ral le po chutiang ni ta ka chuan lungdu plam lu le ai chuan than sang ate tlan lama mong chang le phim khur takin atol pheya ma se khobar nu po in than sang reng amota bik lova bithang kung ero lu nei lova let ngat a han mu chuan ral le chuan han pom kangin ava han poi tak em ti thei kan nei to si lo ti in han phum ngai na om hek lo le chola vu lokin lungdup kholat zong chuan aliam vele taria ole khazung kha tun tumata na kan ron da thei chu anile ta e